Chibai ule, vawiin hi Pathianni ninga September 2021 a ni a. Pathian khawngaihna leh zahngaihna ropui tak avanga vawiin ni kan thleng thei hi a lawmawm hle a, Pathian hnenah ka lawmthu awm sela. Kan Pathian thu zirlai kha chhunzawm leh ila Josua bung thum chang khat atanga chang 17 hi vawiina kan thlir ho tur chu a ni ang a, zirlai sawmkuana a lo ni dawn ta a ni. Kan thupui atan Jordan lui kan tura inpuahchahna tih a ni ang a. Israel ten nun thar bul an tan dawn ta. A hma lama kan sawi tawh angin Pathianin Nova atanga chhuan sawmna Sema thlah a mi Abrahama chu ko chhuakin ram a buatsaih sakah chuan a hruai lut a. He ram hi i thlahte hnenah ka la pe ang, a ti a, Genesis bung 12 chang sarihah. Koh ve loh Lota a kal kian hnuah a ram pek dan tur chu chiang deuh zawkin a hrilh leh a. Dak la, i awmna atang khan hmar lam te, chhim lam te, chhak lam te, thlang lam te en rawh. I ram hmuh zawng zawng hi kumkhua atan nang leh i thlah te ka pe dawn cheu a ni, a ti kha a ni a. Genesis bung 13 chang 14 leh chang 15 ah khan Abrahama chu rinna in ram tiamah khan mi ram a cham ang maiin a cham ta reng a. Thutiam hmun khat a rochunpui tur Isaka te leh Jakoba te nen chuan Puan inah te an awm a, khua lungphum nei mi, Pathian rel bawl leh siam chu a nghak reng si a tiin Hebrai bung 11 chang kua leh chang sawmah kan hmu a. Pathianin amah leh a thlahte tana kumkhua tana a pek tur tiam a ni ngei a. Amaherawh chu chu ramah chuan mikhualin amah leh Isaka te, Jakoba te pawh an awm a, an pem kual an pem kual a. Anmahni ram tak tur atan Pathianin an hun lai khan a pe lo, an mikhualna ram tih a ni. Tun erawh chuan nun thar bul an tan dawn ta. Chu chu Pathianin a taka pe in chu ramah chuan nun thar an tan ang a, chu ram chu an ta a ni dawn ta. In rah chin apiang in ta ni ang tia Pathianin a pek hun kha a lo thleng dawn ta a ni. Pathianin Abrahama, Isaka leh Jakoba te mikhualna ram, an ram tak a nih huna in leh lo nghet Lalpan a buatsaih sak hun tur thlira puan inah chenga an pem kual an pem kualna ram ngei chu a takin a pe dawn ta a nih chu. An thlahtute hnena ram nghet tiamtu Pathian rinawm a nih zia leh dawngai lo a nih zia a lo lang dawn ta a ni. Tuna Kanaan ram lut turte hi Josua leh Kaleb a tih loh chu an naupang em hlawm mai a, a upa ber pawh kum 60 an ni chauh a. Heng Abrahama thu tih hnena Pathianina a tiam te hi hriain an ngaihtuah ve thin turah chuan ngai ila an upa zawk deuh te chuanin nasa zawk deuhin an ngaihtuah mai thei a. Anni zawng an naupang deuh hlek a, thlalera piang leh thlaler an. Aigupta an chhuahsan a kum 20 ni hman te kha an ni chauh mai a, chuvang chuan an upa te ang chuan an lunglengin an ngaihtuah in Pathianin a tiam Abra kan thlahtu Abrahama hnena tiam chu a ti puitling dawn ta tih chu nasa takin an ngaihtuah theih thiam lem lo mai thei a ni. Chhuahna ram lungkham lova ram tha leh zual chak nih hi a pawimawh khawp mai a. Israel te khan an chhuahna ram, Aigupta ram kha an lungkham chang a awm thin a, harsatna an han tawh chang te khan keini ho hi chhuahna ram lungkham lo, ram tha leh zual, vana mi chak tute kan ni em tih hi kan inngaihtuah pawimawh khawpin ka hria. Pathianin kan Pathian nih a zak lova kan tan khua lam min buatsaih sak tawh si a, chu chu vana mi a ni tiin Pathian thuin min hrilh a, chumi pana Khawvela mikhual leh cham mai kan nih zia kan inhriat a pawimawh hle ni. Nimin lama kan sawi tawh ang khan Josua hnenah ram lak leh hmelma te hneh vek tura thutiam chu Pathianin a pe ngei a. Mahse, Josua chuan a tih tur pakhat mah a thlah dah chuang lo va. Mihring lama a tih ve tur nia lang zawng zawng indona an hmachhawnna tur leh Heng Jordan lui kan har har eng ang tak nge nih dawn tih an la hriat loh atana inbuatsaihna ang chi zawng zawng a kha pakhat mah hmaih lovin Joshua chuan a ti a. Sittim an chhuahsan dawn zing pawhin zing takah a tho a ni tih Pathian thuin min hrilh a ni. Sittim hmun atang chuan insuanin Jordan lui a pan an pan ta a. Chutah chuan riakin ni thum inbuatsaih nan hun an hmang ta a ni. He ni thum chhung chungchang hi zirlai 88 nah khan kan sawi tawh kha. He ni thum chhung hi mipuite chunga hotute chuan mipuite hnena kaihhruaina pekna hun atan an hmang a. Lalpa in Pathian thuthlung bawm leh puithiam ho Levia chi ten an zawn lai in hmuh hunah chuan in awmna hmun ata hi in suan ula zui ang che u tiin thu an pe a. An zui dan tur pawh fimkhur takin an hrilh a, amaherawh chu nangmahni nena a inkar chu teh a tawng sang hnih emaw a ni tur a ni. Hnaih suh ang che u. Tichuan in kalna tur kawng chu in hre thei dawn nia, tun hmain he kawng hi zawng in la zawh ngai si lo va, tiin mipuite chu fimkhur turin an sah a, an zirtir a ni. Josua bung thum, chang thum leh chang liah khan. Tin, thil pawimawh dang leh pakhat chu intithianghlim rawh u tih hi a ni. Bung thum changah khan intithianghlim turin mipuite chu hriattir an ni a. Intithianghlim rawh u a tih hian an intihthianghlimna tur pakhat nia sawi thin chu nupuite bulah pawh mu suh u tih te a ni a. Chutiang lampang chu an intihthianghlimna tur pakhat chu a ni. Tin, ngaihtuahna thianghlim an neih te pawimawh a, thil thianghlim lo reng reng an an ti tur a ni lo a, thil rilru thianghlim takin, nun thianghlim takin chu ni chuan nghak tur a ni. Chu chu bung thum changah khan kan hmu a, Jordan lui kama an inbuatsaihna pawimawh tak chu he thianghlimna hi a ni. Juda te chu kut hmang tur hian an inti thianghlim thin tih kan hria a, Inthawi turin an inti thianghlim thin bawk a, kut hmang tur pawhin an inti thianghlim thin a ni. Vawiinah hi chuan Lalpa thil tih ropui leh a hnathawh hmu turin an inti thianghlim dawn a ni. Chutiang chuan Jordan luia Pathian thil tih ropui tak mai lo lang tur chu hmu turin an intih thianghlim a ngai, Pathian ropuina a lo lan dawn avangin. A dawt lehah chuan nangmahni nen a inkar chu tawng sang hnih a ni tur a ni tih hi a ni a. Mipui ten puithiamte leh Pathian bawm an hlat dan tur chu tawng sang hnih tih a ni a. Chu chu New International Version chuan iat sang khat a ti a. Iat chu tunlaiah kan hmang ta lo em a, kan hriatfiah loh takin a fit zawngin sawi ta ila fit sang thum a ni. Hei hi hmanlai atangin puithiamte demna lam zawngin kan la chhuak fo thin a. Kan puithiamte hi mipui hmaa kal fal tur, mipuite kaihruaia zirtirtu tur, entawn atang tur an ni a. An kal fal lo lutuk a, rualin kan kal a, kan inchhuih a, kan intibuai a nih hi te kan ti fo thin a ni. Mahse a nihna takah chuan hei hi mipui hnena thupek zawk a ni a. Pathian Pathian bawm zawntu puithiamte hnaih lo tura hriattirna zawk a ni. Puithiamte leh rawngbawltute chu mipuite kawng kawh hmuhtu tur an ni a, entawn atang tur an nih ngei laiin he mi thu kan lak chhuah thin dan erawh hi chu a fuh lo deuh thin a ni. Puithiamte leh Pathian bawm an hnaih lutuk lohna chhan tur pawh fel takin a hriattir bawk a. Pakhatnaah chuan an kalkawng an hmuhfiah theihna turin a ni. Tunlai hian sakhaw dang betu entir nan Hindu hote hmun thianghlima kal leh lui thianghlima inbual turte inpal thlu chiam chanchin kan hre thin a, mi tam takin an thih phah thin. Jordan lui kamah chutiang chu a thlen loh nan pawh hei hi a pawimawh hle a ni. Tin, hla deuh atanga an thlir chuan puithiamte kal kha an thlir anga tichuan an kalkawng chiang takin An hmu thei dawn a, an kal sual lohna atan a pawimawh a ni. Puithiamte hniak hnung an zui theihna turin. Pahnihna chuan Pathian zahawmna an hriat theihna tur a ni a. An puithiamte chu Pathianin hmanrua a hman dan an hmuh a, an hriat a, an rin a, anmahnia an innghah theihna tur atan a ni bawk ang. Puithiam bawm zawntuten Jordan tui an dai ve leh a, Jordan lui inthen ta mai an hmuh chuan An puithiam leh rawngbawltute Pathianin a awmpui zia hriain anmahnia rinna an nghah phah ang a, Pathian ropui zia chiang takin an hmu dawn a ni. Chuvang chuan puithiamte leh Pathian zahawmna an hriat theihna tur a ni bawk a ni. Pathumnaah chuan tuipui senah Lalpan kawng a siamsak lai hmu phak chu Josua leh Kalepa chauh an ni kan tih kha. Jordan lui ti kang chata Lalpan kawng a siam sak lai chu an vai a chiang taka an hmuh theih nan a ni. An kawng zawh bul tanna tuipui sen ah kawng a siam sak a, an zawh tawpna Jordan lui ti kang chatin a thil tih theihna entirin Jordan luiah kawng a siam sak leh dawn ta a nih chu. Palina chuan an kawng la zawh ngai loh a ni. Sawi tawh angin tuipui tichata kawng siam chu an la zawh ngai loh a ni a, tui tuipui sena kawng siam zawh lo vek an ni kan tih kha. Tunah hian kawng thar an zawh dawn ta a, chu kawng thar chu rinna a zawh tur a ni ta. Mi tam takin hnar hawlh pawh kan ngam lo a ni a, vaccine la ngam lo te pawh kan awm. Luipui luang khat mup mai tikang chata kawng siam a han kal chu rinna a va ngai dawn em? Chu rinna chu an neih theih nan puithiam ten huai taka rinna nena tui an dai tan lai an hmuh chu a pawimawh a ni. An dai ve leh a, Jordan tui an kang ta mai chu mak an ti viau ang a, tin Pathian ropui zia an hmu ang a, chu chuan an rinna a siam puitling ve dawn a ni. London-ah khuan khawpui chhunga lui lian tak mai Thames lui luang chungah lei tam tak motor leh rel tlanna tur dah a ni a. Chutiang bawkin tui hnuaiah pawh siam a ni bawk a. Tui hnuaia kanna Thames lui kanna lei verh kawng pakhat chu kea kalna a ni a. London kan awm chhung khan vawi hnih ka kal ve a. Kan chungah luipuia luang tih hre reng chunga a hnuaiah ke a han kal bauh bauh mai chu zam awm ve duh tak a ni. Israel fate hian an kawng zawh ngai loh rinna a kalna kawng chu an zawh dawn avangin puithiamte hmanga Pathian hnathawh ropui chu chiang taka an hmuh a ngai a ni. Jordan kangchat chu Joshua chawimawina tur a ni, bungthum chang sarih. Israel fate tana tuipui sen ti kangchata kawng siamsak chu Mosia chawimawina a ni tel a. An kawng zawh tanna tura Israel faten an hruaitu an rin theih nan amah hmangin tuipui sen a ti then a ni kan tih kha. Chutiang bawk chuan Joshua'n charge a lak tirh teah Jordan lui ti kangchata a kuang a khah liam pung pung laia kawng siamsak chu Mosia a chawimawi ang bawka amah Josua a chawimawina tur a ni tih Lalpan Josua a hrilh a ni. Pathian chuan a mite hruaitu atana a ruatte mipui hmaa a chawimawia miten an rin theihna tura siam chu a duhzawng tak a niin a lang a ni. Hetah hian Josua pawh a mite mithmuhah a chawimawi dawn a ni. Engvangin nge Jordan kuang khah lai kherah a hruai kai? Kanaan ram an kai hnu chuan mana a tawp tawh dawn a, mana ber a awm loh chuan ei tur an mamawh dawn. Ei tur an mamawh chu a lo awm theihna turin buh thar lai taka Jordan hruai kai hi Pathianin a duh a ni. Chuvangin buh thar lai ngeiin Jordan chuan kan tur a ni a. Bung thum chang 15 kan hmuh ang khan buh seng lai chuan Jordan chu a kuang zawng zawng a liam. Tih a ni a. Pathian ropuina an hmuh zual theihna tur leh ral leh lamah an tuh loh rah an seng theihna turin Jordan tui len lai takin ral leh lama buh thar ring turin Pathianin a hruai kai dawn a nih chu. Keini pawh Pathianin in thawh rim loh at turin ka tirh cheu kha. Midangin an thawk a, nangnin an thawh sa chu in chhunzawm a ni, min ti a ni a. Johana Bungli chang 38 ah khan. Vawiinah hian kan zirlai atang a thlarau lam zirlai sawi chhuah tur leh zuk pir chhuah tur thil tam tak in hmu ngei ang tih ka ring a. Heng kan zirlai te ngun taka in ngaihthlak chuan Pathian rin pawimawh em em na Jordan lui an kal kai laia chhak lam atangin tui hi a rawn lian thla leh mai anga tih hlauhawmna kara kal tur an ni a, chung ang atang chuanin zirlai tam tak sawi chhuah tur in hre ngei ang tih ka ring a, chung chu kan zavai atan malsawmna an ni ngei ang tih ka ring bawk a ni. Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.